helai hmun mawi tak mai hi ralwawng ram chhung ami kawr lungtuk an tih hmun ania a mawi khawp mai a ralwawng khua hi kan tourism minister Pilarin Puyi malak na in tourist spot atan a chei bol chho chi em ti velte va en fia tur le va hre chiang turin mi engemaw zat kan kal pheia a thenin a khaw dai hnai vela sawa nongcha te eng ang nge an la om dan ti te kan lo en fia lain ala thalai deuh kan naute pahnih tlangwal Henry le si hruai te aten helai hmun kawr lungtuk hi an zuk en fia thunga a thla pawh an ron la mawi khawp mai a hmun hi lir theite ala luh theilo awang hianin mi tam ber chuan an la hrevak lo mai theia a kawngte tun a hian han tha phei se chu helai hmun muchak hi mi tam tak an omin an la kal nge yang ti arin om khawp mai ralwawng ropui lian i thlan omna kan thleng ta ralwawng hi khawhni ang devin an in then tawh a khawchung le khawhnuai an ti mai a tuna kan kalna tak hi khawchung tun hma a ralwawng khawlui lalnu ropui lianina a opna khua khami hmun kha ani a a khua a hian in hi somhni pariat ta oma in pakhat phei hi chu an lua ngai manglo a khua hian an om ngai manglo an ti a mihring pawh hi za pakhat chauh an ni nge ome ti hian a khua a in chu a lang kim ani deuh thuak mai a a lang theilo chu in ni in thum bak ani kher om love tlang au pawh voi khata au chuan a khupum hian an hrengal mai ni in a lang ralwawng khua hi an fak om em ni a ka hriat na pakhat chu le ka hmu dana pawh rukru kan om ngai lo thil bowa om ngai lo an tia chumi ti chiang tur tak pawh chuanin in tam taka hianin pon lama tanga kongka kalna hi a om lo hrim hrima a siam pawh an siam lo ani nu pakhat ka zo chian na a pawh chumi chuanin ram kan ria san pawh in kong hi chu kan kal ngai chuang lova amai ro chu no pangte an lo lu a kong an lo khar le lo hianin arvel hi lo lu an chinga a buai thlak deuh hlek thina atia chu tiang vel chu an din hmunala nia kho om tak mai an ni na lai pawh a omin ka hria arvul an war khop maya vokero chu in ni chapin an vul thonga lo nei ai zong ni an la nia wangin fe vel nan scooter an mang tangkai hle maya in tina scooter hi an nei nin ka hria a then phei chuan bike te pawh an nei boka then khata phei chuanin scooter pahnih pathum han en reng pawh a upa thokhat to ni ti hriat ve tak tak in hung te pawh hmuh tur a awm ani lei ka pui vel pawh an nei tha in an hman tangkai hmel khawp mai
giảm nắp bùi số là mình số tiền đấy à xin tổ cho rạ sắc mớiนี่จะช่วงเส้นกุ้งหนึ่งนิ้วดูเพื่อปุ๋ย กลมทั้งเละได้ไหมอะเตปะไทยช่วงเส้นอันละระเดียตัวอะไรไหม กันเหล่าโดน โมอโมยพ่อโมย อะคนลายลีตักไม่อะเฮียนินลัลนูเราปุยเลียนี่ทานอามาเสียเร่งนะอาตัน culture department นินทัดตักอินอันเสียมสักะอันมานี่ปอินอันวงอุลุกคบไหมลัลนูเราปุยเลียนี่เฮียนปัสสัลชาไว้เส้นเด็กไหมปัสสัลชาหลอนเจวะอันเนียเฮมีปัสสัลชาหลอนเจวะฮีตัวน่ะกันทูริซึมมินิสเตอร์ปิลลรินปุยปูอามาถาตูเตจีงามีอันนี้เงเงอะอัตูชวนเองจานังเงตัวน่ะกันมินิสเตอร์ฮีอันนี้เพจูก็ใส่เทเจียแล้ววันนี้ลัลนูเราปุยเลียนี่ฐานทรงจ้างอาเฮียนอันคัวอะอันปาอุปาเลทิลเรเดวเนี่ยอันไงเตเนนอินคอมโฮนัตเตกันเนี่ยอาเบงวาร์ทาครบไหมฐานช่วงอะให้มีอินไฮตรุมคานเองเงียช่วงอะแล้ว因为冇这些这个这么阿鲁看出来，我说，就是看了我们就不完成了。阿鲁俺汉说嘛啊，路啊，你些朋友呀，姑嘛，俺老家姑这对北路提了话，俺想看，俺出红大啊。阿鲁就不懂哎呀你。กูเมงซาเวลเงี้ยอินี่ยันให้สวยลายคาน反正不少好放，some小里这个真到两人啊。ทำให้ช่วยมั้งทิลเลสเซปเตออมโมฐานชู这把我嘛，第三个你看啊，嘿啊。好你话这你这个你这样这这些我们出来，这点没呀么？พี่เราสร้างสวนลิขานะผู้เวทีนั่นนี่มั่ว阿龙阿龙恩呐，阿龙恩我得了。สกุลตัวละวันอินกับยินกันเรียกะอันวันเร็วพบไหมอะอักเวลาเฮียนินทิ้งรำโง่เตะอัลตัมเดวฟังเงนี่ไอโซลอายินบรวกอัลฟดเดวะจานะไม่เชมาไม่ลุมไอปอันวามคบไหมอาเช่นกอร์ลุงตุกละมาเบลเจียงตัวรินอันสุกละจุติลายินอาเช่นินสวาลัมเองเตงเออมเดียอันทาเตละตัวรินกันเหลาอินเซมดักทงะอาเช่นินaวิดีโอเต้นกันละอาเช่นขัดเตโรจวนินอโดเซจีอินนักตักอินอันทาเตอันละทงะเนี่ยสว่าอันอมนัดเตเชสาอากาลกันนิลาวะกันตอนฟูอพิยังค่ะอันทาเตอาเทียงลาอาชินเสียตัวรักกันเนี่ยหุ่นกันในตำเล็มละวานิขัดออร์เจ้าหุ่นกันในอวางินกันฝังเจ้าทำมันเหลาครบไหมอะทำไมเราจุติจุงโปจวนสว่าจะบอร์เวลเจ็ดไหมกันชินเสียเทียกันโตทิ้งกันปีนกันล้มเจครบไหมต้นทุมาเฮียนเกมาบีกินนักลากเช่นขัดเตเกมาซงกรอนติลังโดนะตามรอจูอดาติลมันโดนลวะขวาจังนายเตไม่อุปาเตนะจิลชักพักอันที่อังเล็กตัวราเฮียนินหุยปุยทักดิเซนปะนีอาปาปะนีเลตกเราเบงงอันเราฟุดเชียงเรียลมายาหุยปุยทักดิเซนฮีอันเลียนเวียงเริงคบมายาฟิตขัดเวลเซตอาศัยอันนิเทียดินอันริจงโพฮี
gram zani panga tanga zani som pali inkara ti tepo anni theyani tunami te hi chu hui fek anni thunga hui fek hi apa hi athak ki atha hi asena anoi ro chu a hring thunga tuna hianin anu le apa te an ve ve ani hui fek ro hi chu hui pui thak sen te ai khan an te zoka an taksa seizong po hi inchi som bor velte an nia tin an ri zong po hi gram za somriat paruk bor te an han ni thei ve ani tuna kan tourism minister malak na hi atha hle maya hetiang ang hianin Mizoram mun tam tak tourist spot asiam tur hianin bial tina hian malak thei ni pheise chuanin kan rama hian nasa jok le mitam jok heng kan ram nung cha te mudua an thla te la dua ronjin hi an ron pung chawin an ron om bil ze langti abei sei om khop mai tin heng kan ram nung cha le sawa moi tak tak te mun dang ram dang atanga khwal jin kan hip lu ve theina tur te hi kan ti hlum na sa in then khat phei chuan zor suma te kan mang na sa a hei hi apoi khop maya kan than har a hun to khop mai abek takin tunlaya ergan thatak tak lo chuak ka thel thei lo anti mai te pang hianin kan rama nong cha le sawa te kan suat na sa em ani tunami hi kan ramin chhol hring chi thum kan nei jinga chi khat a om eng chi ania chhol hring ho hi pan chutlan tora om na hmuna to hi chuanin mu toran om tel deuh zel ani hei hi chu suklet chi khat an nia suklet te hi thing nget pangang te ran nong te ei chi an nia thing hrisel na tan hian an tangkai em ani tuimal far fepin pangang a ei lai ani a an hming hi an ram dan nen po hian a in zul khop mai Rong ko hi tu bi ji an yang lo ya mo kau ni kan rama hian chip pui tia soi hi kan nei nuala ke chuan chi thum ka hria in an thla ka la to a tunami hi chip pui a chuan alen zonga chuan alai hol an ni mela an ni ho hi chip pui a ro chuan thingzara thingkunga hian an tambik em ani tunami hi chu kireu ania an hui hi a sei khop maya kan savanei ihinga chuan a hmui sei ber ma ni to ka a hmui sei ber an hial ome
hle niar hi an te reuh na in an mawi khop maya apa phei chu kan hmu ang hian a chang hi a sei zan maya a duom in a mawi khop mai amai ro chu ka omna hmunin a zir lova du anga chiangin a tha hi kala thei lova ka ui hle ani he kolrit hi a om hi a rong hi a pol nal phit phet reuh khop maya a then chu heng aya var deuh te pawh hian nia kolrit hi an rong hi alo in ang diak diak bik chi alo ani tuna mi ho te hi mizo hming phu an la ni lova chuwang chuan an hming hi a sap hmingin karon tar langa brown cheek full veta ti an nia an te sep sep khop mai